Sam somli pakuna sum tamain nga atlak zia mitin reng teu hei hingai thlau ula khovel om zong zong teu beng lo chiru mite le milian mi hausa le rethei te poin kaka hian fin na thu asoyanga kathin lung ngai to chu hriat thiam na thu ani ang te khin thuwa ka beng ka chianga ka thuril soi chu tingtangin ka hril fiang ni thalowa te ka ke artui bula kholo na chuan mi hual vel poin enga nge ka hlawang mani sumringa mani hausakna na satak chuang tu te chuan tu manan u nau po an tlan thei top lowanga pathian hena tlan na an pek sak thei hek lowang an nun tlan na tur chuan thil na sak tak sen tur ania kumkhua po atina tin lo mai tur ani adam reng fowa troina amu lo na tur chuan mifing te po an thia mia le mimol te po an boral ve a an sum midang te an nu chia thin te chu an thasi a an rilru ngai to dan chu an in te chu kumkhua a om tur ang le an om na te chu chuan zong thlenga om tur angin ani an ram te chu an ma ni ming vek an putir thin nima sila mihring hi chawi mawi na om reng lowa sabo ral thin te ang mai hi an ni chung an om dan chu an at na ani nima sila an hnuah chuan mi ten an thusoi chu tha an ti thin beram rualangin seol tan ruat an ni a thi na chu an veng tu ani ang khua awarin mi felten an chunga aro an relanga an taksa aralanga seol chu an chen na in tur ani kanun nai ro chu pathianin seol kutata atlan chuakang ani chuan milom don si a mi ti hau saka alo oma achung koro puina chu alo na satul tulpoin lau suang che athi huna chuan eng ma achom don lowa aro puina chuan azui thladon silo adam lain in tieng thol ma sela alho tlina wangin mi in fakthin ma se atha tu te chuan nena akalang eng tika ma eng muto lo tur te nena chuan mihring chawi mawi a oma hriat thiam na nei si lo chu sabo ral te ang mai hi an ni